ama saberin primary department a zirtir tu zong tele naupang zong te naupang te mangai tu lali suwa Krista mingin chibai kabu ka cheu vo inni a kan zirlai thupui tur chu tharau thiang hlim na tho ti ani a ngun devin in lamtang khan in lo ngai thadon nia kan thuvon kan lo soi masa ange rom bungria chang som ni paruk tu tiang bukin tharau chuan kan chak lo na te apui thina ti ani a von theu kan lo tum don nia vo in hi engni nge kan sia em Pentecost ni ani a tharau thiang hlim thlen ni ani Pentecost ti omzia kan sia em o somnga na ti na ani tharau thiang hlim chu pa le fapa atanga lo chuak pathian dik takani ti hi kan hre theu don nia tharau thiang hlim na tho dan chi sang te kan lo zir don anga ama saberin pakhat na atan chuan thlamuan tu ani khovela kan chung hian hlau tur tam tak kan nei thin ti ro thi tho te chek tla te zan thim te hi kan hlau thin ani tu tia anga hlau kan nei chuan min tran pui tu tur te min thamuan tu tur te kan mamo thin ani chung kan thil hlau chi sang laka min chan chuaka min thamuan tura na thok tu chu tharau thiang hlim hi ani tharau thiang hlim chuan ama ring tu te nang ni ang i suanau pangte nge mai hi om puya chen chil tlata thamuan tu ani ti hretla tang u panina miswal kan ni min hriatir mihring te hi miswal mi fel tok lo kan ni a ma se kan thian ten iswal e mai ka kom du to lo che an ti chuan hreom kan ti thin ani tharau thiang hlim chuan lali suwa chandam na kan chan theinan miswal kan ni zia min hriatir tu ani a lali suwa kan mamo zia min hriatir hi tharau thiang hlim na tho poimo em ani ti hi chin chia tlatang u pathum na min tong trai sak thin in dam lo te sikul in kalai te in nu le pa ten an tong trai sak thin chewem kan nu le kan pa te hian tong trai sak kan ngai huna pianga min tong trai sak thina nang ni in tong trai ve nga yem le eng huna tenge in tong trai thin tharau thiang hlim chuan tong trai sak kan ngai huna pianga tong trai dan tur kan hria thau lo lai po in min tong trai sak reng thina ni tharau thiang hlim chuan kan chak lo em lai te hian ti tak zetin min tong trai sak reng thina ni ti hi hre ngang wo palina min pui tu ani khovela mihring zong te hi tu ma fel fam kim kan lova fel lo na lai nei le chak lo na lai nei theu te kan ni midang te tran pui kan ngai fo thina ni tharau thiang hlim chu tran pui kan ngai na kong tin reng amin tran pui tu pathian tak ani ti hi hrengang u zirtir tu ani tharau thiang hlim na tho poimo em le chu zirtir tu ani na hi ani kong dik le tha min ko hua thil tha ti du na thin lung min pe a sual sim du na te min nei tir tu ani bok chu tia anga kong dik le tha min ko hua min zirtir tu poimo em chu tharau thiang hlim ani ti hi chin chha ta tang u parukna huai sen na min pe lal i swa zirtir te po kha tharau thiang hlim Pentecost ni ami alo thlen ma kha chuan an huai sen bi khau lova ma se tharau thiang hlim chuan huai sen na ape a peterate zo hanate chu thu nei tu ten lal i swa chan chin soi to lo tur an ti a an vo po khan huai sen takin keini zong thil kan mu le kan hriat te hi soi lovin kan thei lawani ti in huai sen takin an chang ta ani keini po hi tharau thiang hlim pe kan ni a huai sen takin lal i suwa chan chin hi kan thian te hne na te kan chung te hne na te kan nu le pa te hne na te kan soi thin don nia o tharau thiang hlim chuan
kong tin renga min ompuya min hruai thin awangin ilo mangu khati zong khavo ina kan zirlai kan zir turte ania kan zirlaia zona om pathum te kan lo thiar chuakanga in lama tang khan chan theu kan lo tum don nia zona pakhatna Pentecost omzia hi enge nikha panina pathian hne na min tong trai sak tu khatunge ni pathum na huai sen na min petu khatunge ni athu kan tirik takte lalpan kan zawa ya tan mal min som sak theu ro se